mei mei le apol te chuan lo langa Itadori chu aude uthuta enge ni ta ti in an zot wata ani chuan kabinga hian thil engemani omin atong zet zet mai atia Itadori chuan chu khol chu ti chiata tuma mechamaru chuan mi a in pol kani hi minti chereng reng su aron tia ani chuan saturu gojo chu che theimi lo tura tangtir ani thu chu asila Kenjaku chuan gojo chu kumsang khatlai silbe tuma khovel thara kanin mule chaudoni atia gojo ero chuan idu ai ma in kalau har leang suguro geto ati vele chuan chutia athian pa in amhinga lam le ta ka chuan geto chuan atak samang tu Kenjaku chu aron reka geto chu kal sang to ma se gojo ero engtik lai ma in ti nat adu ngai lawa Kenjaku chuan prison riam chu in khar tur chuan ati a kan riat to ang khan Kenjaku te hian anthil ti na konga nokti em mai pani an neya chumi te chu gojo le sukuna te an ni a gojo an sil theita ka chuan an ni ho po chuan tho chu aveng deuh sota mei mei chuan mechamaru thu sei chu oi lowin atira chuan athu ang chuan kaltlang pui atuma ma se mechamaru chuan chiang taka thil han soita ka chuan ani chuan tunan din hmu chu a har sa hle ti chu a hrethiama chu mai lani lo Shibuya chuan vel pali lai chu alo in thua pakhatna chuan mipui ho omna ni in panina chuan gojo omna pathumna chuan Jujutsu sorcerer ho an mani ho ti na ni chu apalina chuan mipui ho thawan lani chulai hmunin silna chuan signal engma omlo wang chuan mei mei chuan midang ho chu chanchin a hril theilawa chu wangin Itadori chu kal chuakin hanami ten hena chuan gojo silani thu chu awa hril don ani mei mei le iu ero chuan an mani thatuma local mek chu an lo ma chhon don ani Kenjaku chuan an chet le dan tur chu lo soi tum meka chuta prison riam chu lo che in Kenjaku kuta tang chuan atla a anni chu phunghal zokin gojo chu aron let le mayang ti chu an hlau khop maya gojo chu achunga chuan amu dera ma se pon lama chuan anaute chu ngai to ve khop mai ijiji chuan phone chu lo mangin chung lama mi te chu tuma a contact lang theilo thu chu lo soya chuta ijiji chu hnung lama tanga vi ani a chu mi sual chuan voi khat mai poni lo voi tam tak chu avita ani chu haruta sigemo mishing ngai omzet mai kha ni a reilo te a ijiji chu a thadera mechamaru chuan a camera te pakhat chuan gojo silna an hual thap lai chu ala fuwa ma se reilo te a mahito in lo hmu in chu camera chu alo ti chewata mechamaru chuan Itadori hne na chuan gojo omna chu hrila prison riam chu an kengson theimi alawa achan chu an misil hi gojo ani tlatani ani chuan vel in thuana pakhat jok chu avalut le a chutlai hmuna chuan in mishing kharsa changta te chuan mishing kharsa le changve lo te chu an lo ei meka Itadori chuan hmalam pan pa chuan akonga khars lo om te chu athian fai zela ani chu building a chuan a pakai chho zot zota a to pathleng chuan ring tak chuan awa ani chuan nanami chu awin gojo chu silani e atia hlataka tangin nanami te po chuan Itadori o chuan lo hria a gojo silani ti an hria chuan anni po chu an mang angru khopa nanami chuan aruam hanna chu thlakin kan vain Itadori muturin kan let le photang atia Kenjaku chuan midang bula chuan in hnunga kalo om reng dona tuna ingthil nge ti in du le ti in a zota choso chuan au nauti tan phubalak adu thu chu soin Itadori le Nobara chu tha du ni jogo chuan Itadori chu tha theilo angani sukuna kan ti haranga apoizo kang atia chu wang chuan choso nen chuan anin kheidewa nie tuna chuan an mi hlau ber an sil theita ka chuan Itadori chuan bitum le tur chuan ni renga achan po sukuna in ataksa chu amang wangani sukuna hi misual le mi fel lampo ani lawa mishing independent tak tu thuma la du lo angchi kha niya chu wangin anni hotan po hian anoka gojo te tan po anok thawani jogo mai to le choso chuan Itadori chu a hmuma saberin kan thadanga ni mai lom ti in chutlai hmun chu an chuasana anni hawan kalyam hnu chuan Kenjaku chuan nangni pahnia khan tu khar spirit nge chakzo ka ti in a zota anni chuan geto taksa chuan dileta infiamna ta na hmang mai mai tur ani love an tia Kenjaku chuan kalu chung hi in ti ru thei phot chuan le ti in lo changa geto taksa chu pekle da tum lo mel khop maya anni u naw po chu muang chang chon an tolkir le a Itadori chu alo la aw ngat ngata megumi in anung loka heta hi kan om to e ati na po chu a hre theilawa chu bang chuan megumi chuan bulop khopin Itadori chu benga mechamaru chuan anni hau bula chuan thil thleng zong zong chu ati ra tang chuan a hril le a
thil thleng zong zong a hriat ta ka chuan nanami chu vel chung ri la chuan lu zela dua ino hne na chuan Itadori le Megumi chu lo enjoy tur chuan ati boka Itadori chuan vel chu na tak chuan a han hneka a kut thlak anat em awangin chutlai hmun an sil la chu a ngor chuak veka Hakuma ino pon Itadori chu bona lo ti khop mai anni hau chuan chu vel chu tharum hmanga ti chia thei ani lo ti an hriat chuanin chu vel siam tu chu zong chua mai chu tha an titlanga anni hau chuan chu thil ti tu chu chung lama om lovin pon lama chuan a om ngei chuan ringa anni hau chuan Shibuya Central Tower lam chu an hoi ngal thupa anni hau ring angei chuan chutlai hmun sil tu te chu inchunga chuan an lo oma chutia ngai thatakan om lai chuan Itadori le Megumi chuan anni hau chu an lo phi oka he hrui fei takhi maki pek ani nge ino chuan chutlai hmun an sil na pakha chu hmu in ma se pahnih dang chu putar lukola khan alo keng dei chu ni in Itadori chuan ani chu phi ok le in leilama chuan a phi tla a chunglama chuan ino chuan pitar pakhat le atupa chu alo boipui ve thung do na ino chuan he thil ka zo huna chuan grade 1 chu kani to nge yang atia hnuailama chuan Itadori in a pei thlak pa chu alo thidera a che du mi alo le ngal ani chu ron thau chuakin tunlai nau pang hi chuan aya upazana hi intla cham so deu mai ka ti a ron tia building chunga khan takuma ino chuan auspicious samon number 1 chu alo manga chu chuan thil zum tak chu asiama a hnuwa tivir zuin si lo siam tu telama chuan a ka pheya takuma ino hi grade 1 ni in khar technique ani a heng ram samak tak kaichi reiki le kirin te hi a mang thein khang hau khan hetia a hmaya khu che hian an technique chu mangan phal sakani a technique number 2 chu reiki ni in ani chuan chu chu a chet vel na puin osam takin a du du na a tol zung zung theani mase ami bai pa chu alo nget ve khop maya ino chuan adu ang tak chuan a khoi thei bik lo chu tiang bokin Itadori te pon chutlai hmun an sil na keng tu putar kha an lo la beya an du ang chuan ang khoi na thei bik lo a to chu khir ve zeka Megumi in alua sa po chuan a khulu iringota a taksa eng ma chu a pem zo lawa chupa chuan Itadori chu anaka chuan a ron zeya anni chuan ku chu thak veo ma se anna thei miau lo awangin omzia chu omte vak lo chu tiang ani wang chuan Itadori le Megumi po chu an mang angril ru khopa chunglam lo lang ve le in pitar kha atong trai malmala ino chuan ti buai tum ma se atupa khan alo dang ve ze lawangin a khoi fu hlei theilawa pakhatla alo tlo ve phian le ngal chuta pitar chu khars energy tam tak mai hian alo lu khat ngala takuma ino po chuan enge an ti tum tak chu ala shabik lo atupa hne na chuan a hun che atia ani chuan thil pakhat chu han hmom zewa ino po in a first technique chuan alo ka ve chia bok ani chuan to ji zen in ati vele chuan atupa chuan ino lo ka na chu amanding chata chupa mel chan ve chu to ji a chuan alo in siam reng chu ni in anni ho hi misual takle tual tha mang an ni thina gojo lo piang atang chuan ani chuan kong engki ma chuan in adang veka tuna hian gojo silani ta ka chuan anzalen le chi a gojo chu chhuatir chu an rem tilo burani gojo hi chu atu misual te tan po hianin a nok vel vek ni in alang nasataka an khoi fu chung po a apem thei tak lawa chuan Megumi mang ang chuan gojo chu Shibuya om thu chu soya ani la chuan gojo chu silani ti chu alo hre reng chu ni in engwang ma in hetlai mun hi ka chu san lawang ati rum ruta Itadori chuan beidong mel dawin bum ve nge chu itumani om sia o atia Megumi bula chuan apoi love putara la chuan minsual du lo ni chuan in panhi khan in thi ngalanga ni mai alo la ti zui Megumi chuan Shigigami rabbit escape chu manga le tang chuan sajupui tam tak chu an lo chuak ngala chung sajupui tam tak chuan putara chu an bor khat ngal veka Megumi chuan hnung tolan ngai ti chu hre thiama tleman che dan chuan thlak deuh don ani ino po chunglama chuan a ha deuh ni turani alo tho shrok shroka chuta a technique manga hantum le chi chu toji taksa mang tu chu ranglu tuk tak mai chuan a ron cheya hetian taksan thlak thleng hian an theina engkim an mang thei veka ma se an mani pawar pa ngai ero khachu engma an mang tel theilo thung toji taksa mang tu chuan a chakna zongjong anei to miau wangin ino chu olsam tak chuan a hne theya hnuailama chuan putara chu sajupui tam tak te chuan an lo la bora ma se thok le khata chung sajupui te chu an bau veka
chuta chunglam atangin Megumi le a sai lian zet mai chuan chupa chu an lo tum zuya mase ni chuan chungte chu lo dang thei zela min fiam chu ni em lo mo khatiang mai maya min ti na tin tuma atia Megumi chuan ka thian pa idea ve kalom ti pa in Itadori omna lam chu ko ka Itadori la chuan kar chu lo cho in chu putar pa vom nan chuan a ron manga mase chunga vom na te po chu lo dang thei zela Itadori chu chakati ve deu nge ni turani eng ei chi nge mo ni le ati chuak hiala Megumi chuan a ron sat le a chu asa na te chu akut chuan a lo dang sak mai maya chuta Itadori le Megumi chuan arua chuan an non vei phaya hepa ability hi adang dai riawa mi in nataka an be ani chuanin engtin ma om lawa na lo taka an attack ani ero in na takin ama a chuan a thok thung tun tum an pahni ron che le na po chu alo ngai poimo te vak lawa a chan chu Itadori chuan a curse energy tam tak alo hmangwang an khatia sajupui tam tak an ti buai tir lai khan Megumi chuan thil ngai to chuan in an attack na chu engma lo mai ani ti chu hre thiama ti hi chuan kan tha zongjong kan hmanga nakina chuan ama hian min hne jok don ani chu wangin na lo thei ang bera kan attack angai atia Itadori le pek chuan ani chuan achala son pen keu kewila kan chaktina ni mai lo mi alo la ti zui ni ma sela chu tiang em zong enga ma chuan a thok le chuang lo ani khatia an pahnia an attack don khan an pahnia ngor chuan alo in sor binga ni ma sela Megumi chuan a demon frog chuan a attack tir da ya chuta ain thla da lai tak chuan an ni pahni chuan an mihring chakna chi amangin chu pa chu an hneka chuta ani chu veile dinga chuan a thleton ta seka chuta Itadori chuan a curse energy tam mai chu som khoma chupa po chuan a chem chu Itadori lama chuan a vai phei ve bok chuta Itadori chuan a curse energy chu ti zo vekin chupa hmaya chuan na lote chuan a han hneka chupa laka chuan a thokna lutuk ani chu hnung lama chuan a leng phei lopa ron thauzui tur chu a om to lo nanami lo langin ijichi thi chonga lo let reng chu a hmu a ati tu chu a hria chak mel hle lelama mei eroin a tumpui pa chu lo ngam ngang mai a kele lam chu atan saka ani la chu wa bo sham alo la tum zui iu po in a khars lo hruai kha lo thut betin mi thu soilai chuan lo ngoi reng la alo ti ve bok mei chu lo kal deu wa in mi hre chiang viaw ani lom ni ka tha lo na chan tur che thatak min hril ro atia ani hlau thong lu tukla chuan bok khup te chuan ngai dam chu di la atira aron chau vei viaw ne lelama Itadori ta chuan Shibuya sil na chu la in an lo ti che theya ma se an ni chu an thlamwang rei vak lo ino chu in chung sang takatang chuan pai thla ka ni a alo tlak chak em awang chuan Megumi demon bar chuan alo man lawa ma se Itadori chuan ani chu alo dong man hlau ino lo pei thatu chuan vel chu cheto tuna enge kan ti zelang ka pi ti ina zota api chuan noilama chuka sorcerer tam thei ang ber that tur chuan atia ma se atupa dan chu lo dang lamin ibul velami tunge thu ipek ve ringo thi i hre chiang lo ani alo tia ani chuan engthil nge ni ngai i taksa che kan hmanga i tharau kan khoitel si lawa atia toji chu achak em awang chuan atak samang ve ringo tu khan a hnele si lawa ama tak chu aron let le ni toji chuan sorcerer tha mo nangpo hi ini ve tholo em ni ti pa in chu pitar po chu ada thazui ve a maki lo lang ve le in ani chu angai te in alo chenal le khop mai nobura te zu ijichi jong tur chuan ati a an pu ala chu biara in tam em wang chuan a man tlak lawa ino chu ala thove sham ma anni chuan chutlai mun chu chuasan puiwat angai ti chuan hrethiam Itadori chuan ino khoi tu chu jong chua chak viau ma se Megumi chuan mundanga chuan atir ta joka Itadori po chuan lo hnial lem lowin thatakin a soina lama chuan akala mei te chuan za ngai na chuan lo lang tir vak lawa chupa chu an that thawani ijichi zong atlan chuak nita le nobura khan haruta chu an lo toka ani chuan meiche pahni ka hmuwe olsam le don mange midang ang bokin in thive le don ni hi aron ti le ngala ani chuan an lama chuan achem chu ron vom phaya nobura chuan chu lo danga nita chu ijichi zong turin atlan son ngala nobura chuan chutfu ngei chu tuma haruta la ngai om tak alo tongin nobura atek na chu alo bum zela nita tlan chia kha haruta chem chuan alo zui zel chuni in akere ka tak chuan avosata in chung lama chuan nobura ne chuan anin luta nita chu na tak chuan ape zui bok nobura chuan khoifu chu tum viau thin ma se aduang chuan a khoifu theilawa
a perek chu ceiling a chuan chu in ceiling chu atichima ma se misual van nei na ti taka ani chu a khoilai ma chuan a lawa nobora in nita ngai to avele chuan a chem chuan a hmaya tak chuan a ron voma chu chuan a khoi poi khop maya nobora khaberu chu a koi deu boya nobora chu thingthing nokin alu po chu a hei ngal veka haruta la chuan in lo hlaom hlam khop mai ka phuwe man trep thin ani alo ti chuaka rongkal na in nobora bula chuan iladam em I thau theem te chu aron ti kwal vela ani chuan nita chu avita nobora chaw to lu tuk chu ti thin rim zuala tumani nobora la chuan a thian nu chan nan ti in theile theilo chuan aron vei ve a nobora chu fiam kwalin alo paltlu vel mai maya nobora in asana lo dang le che chuan dar thalang chu alo ri chaka ani chuan nobora chu atlo tlu zuya nanami chu enin downline ma modau mihring hi kala that ngai mi alo ti zuya ani chuan a ngong tron chu phelin akuta chuan a vet malmala nanami chu abula chuan alo dinga engzat nge in ni a ipolte khongen om atia haruta la chuan ka shepid lo le ti le nanami tlo chu ruala nanami chu lo khong zekin banglian tak tlo ang mai chu ani a nanami chuan ka zot non liang che khoilai ange midang chuan om min hril ro atile a ani chuan nui verver pa ka hre a hanti chi chuan nanami chuan nek popin a hnung lama chuan a ko phei pota haruta chuan kalathina nge kathi mo katia ani chuan kan tlan chengal mai nge atia nanami chuan asama chuan a loman beta azo na ngai bok chu azot le a ani chuan ka hril to chekha ka hrelo ti in a changa chuta nanami chuan nek le vakin a hnunga bangpo chu a ki ngal veka power supply po chu a boi ngal ani chuan a chem mang khan hnunglama tangin nanami chu tha tuma ma se chu nobara chuan a lo kheng bet maka nanami chuan hetlai hmuna ka local chan dik tak chu kan supervisor thina wang kha ni a iti ni em ti in a zota ani chuan ka ti pal ti in a changa chuta nanami chuan thla in khars energy thanem taknen chiang lu tok tak mai chuan a han neka ani chu sot phei ok okin building le lama chuan na tak chuan ava in so a nobora pon arap thlak lo ti khopin hei hi ni don hi grade 1 an lo ti na chan chu ati hialani mei te kal lai chu an ding deuh chata an hma chuan kenjaku chuan toka an ni ero hi chuan geto mo an lati o kenjaku chuan special grade khars chu mei te beitur chuan a chhop chu saka aku chuan chu khars chu a chak thu chu soin in film khur deuh donia heta in chak thei ninga chuan kanin hmule donia ti in an pahni chuan a bye bye ya chu khars chuan che chu lo tho in a domain chu mang thuta mei te po chu an che dan tur chu a boi pha veka ani chuan mei chu bom chunga chuan a da a hnuwa number chu a chiar tana lunglian mai chuan mei omna bom chu a ron tel zuya ani chuan 1 2 chi alo chiar man chu ni in a thi chiar ma che chuan mei chuan chu lunglian tak chu alo ti ke veka nanami chuan iji chanchin te chu a hrila an pahni chuan chan chuak tu pol lo ngak top mai ro atia nobora chuan kalve chu dila nanami ero chuan lo om turin ati thung itadori po chak tak lo tlanin metro omna lampang chu aron pana ama lo ngak reng tu choso ne chuan anin hmuwa ani chu lo mengthi ngal hle in UG itadori iniang mo kau naute phubala turin kalau ngak reng chelo matia